Ole DZ official channel trangin chibai karon buk le vek chu Zohmangaihi ruang abo bungrukna ngai thla kalo hun le ta a ngai thatu zong zong te tui tak le ngai nom ti taka in lo ngai thlak theinan kadu sakna sang ber kan hlan ngal buk chu ni e Zohmangaihi ruang abo bungrukna chutia fakale zira an boi phili em lai chuan thlan mual mong nim pikar tang chuan thom aron om ta thlat mai le rang lu tukin faka chuan emergency light chu off nga la thom chungoi rangin an ngai thata mai ma se an thom phriat chu are le ta wang maya rei fe nuwa chuan meiche pakhat tap thom lung che taka in nit fai ri hi aron om le a ma se chu po chu arei tial a zoi tial boka a topa phei chuan an thre phak le talo zira chu ron tong chuakin light kha on watte aron ti a faka chuan light chu a on nga la ma se a eng le thei talo top mai an beng le kor thina ma se a beng eng zo le ta tlat lo zira chuan a puilo ti to lo mai ro ti pa ina mobile chu adap ngal roka a phone eng chuan duati kuang chu an en kwal thuaka duati mai zona dar thlanga tang chuan duate ruang ala om lo chu abi nga la thilin khu chu oma ma se duati ni lo chu ka chiang thei lo ani chuan ka hria ma se ang lo devin ka rebuk si ka phone hi eng lo lutuka aron ti chuaka faka chuan a mobile chu alo phorve ngal wata ma se zera mobile ai ma in alo la eng lo jok bok si faka chuan ngun deuh khan han bi te kuang kha chu hona boi thlak to viawang alo ti a zera chuan hei ba khian a en chian theilo a thim si kamita ti phe tok lek aron ti vele a faka chuan kuang chin kal na khan dap te ati chuan rang farhan mai hian zira chuan a dap nga la kuang kil na chu alo ta hau lo mai le a lo aron ti a faka chuan kalo lut ve don mi ani lo chun lo chuk mai te nang ma kha aron ti a zira chuan thil ni na chian lova kal san chu atum bau si lo chuk ve khira ngai lovang ti pain kuang chin chu hona tum nga la faka chuan uluk zet main a thian pa chevel chu alo thli renga alo thodep mai a che pina bichil si a hon tumber kuang chin chu ara tur nei chun ani box si zira chu aboi zak nge mai mol zum enge mo han zong te faka hne na chuan han ti a faka chuan a mobile lek chung chuan mol chu zong nga la a mu mai si lo wang chuan ti lo tur kan ti ni ti na phun nu a mol la chu awang na samai si a tu khum te chu hik chem hian a hria a mol mu chun churang takin zira hne na chuna tlan let pui nga la zira chuan awa han chete lam ve mole oi thil ron lak chu alo ti a fakala chuan vinjet mai hian mau mun ani lo hi khama ma azon na te mai nia alo ti baklura zira chuan nui ru pa in thlan chung bang chu eng tin emo achuna ara ana khop chu asiam thei maya ti chuan tran hun siam remin kuang chin chu hona tum ta ani thlan chung bang chaklam le thanglam rap chuan ading kak taran maya kuang chin chu zuk banin har sati tak chuan kuang chu apothong thei ta rama a mobile se ko chu la thla in chiang takin kuang chung chu azuk en ta a ma se duate ruang ozong alo hau lo mai kuang chu alo ruak vek mai ni in reivak lo hnu chuan kuang chu achin le nga la faka chuan khoenge ta kang alo ti thuaya zira chuan ka he thiam to big lo nang berin hriat si lo chuan kha mi han pot chuak phot mai te a han ti a faka chuan a thian pa po chu tum chuan a kut chu zuk phar niam thlanga la duati thlan hi an lai thuk em awangin lu to chuan chuale mai thei zia jang po ni lova faka chuan zira bana chuan zuk manin po chu atum ta a chutia ain po lai tak chuan faka chuan hei het ati ta tur mai a thian pa po chu atum jok chu thlan khura chuan a buliam ve ta mai le zira chuan enge a iwan nep take o ati bai ya faka chuan min nem thani kha a han ti a zira chuan oi lo mel zethian tuin mo alo ti wata ka shebik nang ka hnung lama tangin min ton nem fakalo mo le i oi lo mo a han ti le a ziran chan le ma chuan thlan khura chuan leivung aron inwor lut ta chum mai le zira chuan wai tunge ni ati tuara
zira aw ve le chuan ama ai war hian leivung chu a the tu mu thei si lo hian aron the lu chuai mai an kutin an lu chu an lo dang tok ka zira chuan kha ka domang che chu watangai a han ti a faka hlau chuan keiman kalu dom zokong che alo ti ve wat boka faka chuan zira ke chuan vuanin adom kang ta a chuti chung jong chuan leivung le lungthil chu alaron lu chum reng thova zira chuak trep ti chuan faka khurna salu tuk chuan zira von na chu thla pala zira chu lo theilavin atol thale ta roi mai zira chuan thinrim zet hian ina tinge min thla le a ka chuak trep to kha i hlawa mi a han ti a faka chuan ka kut khama lo mole kha lo le ro kalo dom leng che a han ti a zira chu abula tang bokin a dom le ta ma se faka chuan tha nei to tlat lo a khur zoi maya a thian pa chu adom kang zo to ngang lo zira chu athin rim khera mai zira chuan hlau reng su atimol mola faka chu alo bunga wa ma se thlan khura tanga a thian pa dom chuak thei mel apu to tlat lo zira bok chuan keiman kalo dom mayang che ti le faka ko nga pom chu arwal nga la faka chuan min zo lawang ka rite mai nia antina a zira chuan apom kang tanola faka chuan ngoi ro o han ti a zira chuan ngoi ro ti ngai lo chuwa tangai kan din na hi kuang ni ti selo mi atita hlur mai boxi a ti chuan har sa tak chuan faka chu adom chuak thei ta rama zira chuan kha milo po chuak ve ngal ro ti na ban chu han phar chuak ve ngala ma se akut ron vuan tu anom ve ta hau lo mai faka han ti a chang tu anom ta tlat lo thom chu the me ang mai hian a re vungvunga thlan chunga leivung ron lut po chu om ta lo a thian pa chuan ko le tuara ma se faka chuan a chang thei si lo voi thum zet ring faran mai hian zira chuan a thian pa chuan ko le a chang tu anom tak mi alawa chuan thil dik lo engmo tak chu omani ti hre thiam ta ngala a mobile chuan thlan ko tlang chu an en kual thuaka ma se khoichin ma en phabok si lo ama mai chuan han chuang ena ombok si lo a thin rim le man mo bok si chu ain se ru treu to mai chu dan tur ngai tu in duati kuang chunga chuna veiton sek maya a mol man boka hre chuak le in a char le ngala ti chuan ra bi tur atuk ngal sok soka ring yala be nu chuan eng tin emo ain ham chuak ve thei ta rama a ha lu tuk chu thlan ko tlang a chuan a bok le a ma se ain thing har le thuaya a mobile chuan a bul vel chu enin a kal kual thuaka ma se faka mel reng alang tlat lo mai zira chu amang ang khera mai le zonna lam tur la hriat har si zan khothim nen thlan lungte chu asule chor zel maya faka chu a han aw le vak thin ma se beidon thlak takani nakina chuan a hma dewa thoman hriat na thlan mual mong lam chu arin zon tangot maya a be sei lo lutukin thlan mual top china a thian pa lo le reng chu apal chuak tanol mai faka chu ti har tumina soi noka reivak lawa aron room thi a muang changin aron har zom vele ta lau mai khoya nge ka om aron ti chuak phong maya zira chuan ka hrelo hrem huna niang ti paina han kai thowa howatang I har chiang tero ikal thengem hati zunga faka chuan o ngoiro ka ria ka hrele engtin ngi ron chu ve thei a han ti a zira chuan chang talem lo chuan heng lai a ngei lo zuk ti zok ka lo ti ve boka faka chu angoi vungvunga chuta tlanang ti le tlana rul tamai zira chuan engkho soi set lovin ve ngal mi mai boka ti chuan in lampanin tlan ta chiam mai ni an bike dan an thlen chuan thohuam chung hian faka chuan light kha emergency light kha kan the hil dei nia le ngai ha ti le tamai zira chuan ta hin kalo ngak che zukal le lokro nang chuan thiani nei that em kha alo ti khuma faka chu amur ngal uaya tlan honal na lang khatiang en po eng thalei theilo light helutuk anti le nu no a ti chuan muang chang lovin an tlan ho tanal nala zira chuan nichin khan khoilai kal ngei tum renga anti thale ngata faka chuan min dom kan lai khan thlan ko tang khan tuine mon hian min lo pot velom a mel ka mu thei bok si lo au chu ka tuma ma se ka au thei mi alo ni kha ka chu chi khan eng ma ka hreto lo ka hriat le ma sak ber chu nang ma min soi vak kha ni mai han ti a
zira chuan awan mak thei ngai ve mole heng ho hian an nel bik riau mai chaya engemaw in kung kai na tak chuin nei ni ka ring tlat an ti chuan faka chuan imolami mani lo ma hlau nak laia alo ti vei hluka zira chuan nak tu ka chuaron dil la kein thilom je hi duatinu le pa kalo hrilang ma se zanina kan thil ton zong zong hi chu soi chi ni lawang a chan chu duati thla anga ten nga yanga nuaman ti don lo na sa nia a ruang bo thu ba hi soi ngai lo han ti a faka chuan ka je plen thei po ka ring lo ve a lo ti ve bawa dutlang hospital an thlen chuan khuwa war lek lek to a kota in mang tha in zira chu ain khal hole nga la duati chung te hril chu a hu phur kher mai ma se ti lo thei ni in a hrebok si lo ina thlen chuan a in bul faya reilo te tal muthil se ka du wangin a in bol zo chuan a muta nga la zingdar sari vela zira chu anu chuan a ron kai thole a so duati parun lenga cho eron som ngal che tumani mel aron ti chuan zira chu phudeu zoka ranglu tukina in pek tho nga la ma se engti han soi tan tur nge ni ang ti chu angai tu na satamai a hu phur tak zet ani ruma tanga chu chuan mel lim takhian duati pa putluanga chuan chibai lo buka putluanga chuan an fanu an boi puina le an ha puina zong zonga an lom zia chu ha hi pina soi ngal mol mola zira ero chuan engma lom thu soi ngai lo kan ti turania chu chu kan ti mai chawalom alo ti ve thunga zira nu thingpui ron pek chu an in ho nga la thu tam takan soi nu chuan duati te in lama choi tur chuan putluanga le zira chu in zui chuak ta a kalkonga chuan zira chu in ngai tu na sakher mai han soi dan tur hriat lo ba ka engchin nge soi chi ang ti chu angai tu ngat ngata an thil ton laom maksak le ra pum tak tak te chu han soi don se duati chung te tan hriat nuam ani don hau si lo duati ruang bo thu soi ruala azo ngei tur ni a hriat te chu angai tu kwal vak vaka mani chawa duati nu le pa te han ma chon chu thlan muala zan laia mani kal ai poina hu por dai zok mai kalkonga chuan ain betam lo kher maya duati pa mela la lusun khor na mu mai tur ommi lo ni lain zira mel po en chian chuan thil hupur le zam mel puni ti hai rual om silo mani ngai tu ana ve komin an ngoi dun ran rana duati te nan thlen chuan duati niu chuan zira mel mu rualin zira chu aron ta tangal mai zira la ahril hai nangiang maya chutianga abe seilo top thil inrin lok na om ho lawan tong thut mai chu aham hai na sange mai duati niu chuan zira bana vonin tap khur zoi zoya chu mai chu du tok lovin zira chu ku ngoi maya ata hla cham chuan zira po amit tui ko chuak ve ta hial mai ma se rei vak lawa duati nu po in thing harin ata bang vele tamai boka zira chuan han hnem dan vaka thiam bik lo wangin angoi reng top maya ma se engma soi lovin hnem thiam lo ma se duati chung te tan chuan zira mu ringot po chu ta na tham atling meu si ani tlema bo ruwa ka zan le de unu chuan zira chuan ngoi te u tuna hian thil poi mo tak mai soi du kana ya tu kina hian choya min som lo ma ula haron kal tho hi ka tuma I englovania a han ti tan ta a midang zong chu an lo ngoi thapa an vain zira chu an en ngal vek boka zira chu zam chena sakhera mai ma se a in ti pachang lui ram rama nizan khan duati thlan izutlo mai te ang ti in fakanen thlana kan kala ma se duati thlan kan han thlen chuan thlan khalawin hai le vak mai chuni in a han ti a chu vele midang zong chu phung mu ang mai hian an phok ta ru vek mai putluanga chuan engtin a eng thungai soi om zia alo ti wata duati nu po phok na sange mai oi karei boite engti zia enge thil om zia ti le tra arwal le ngala midang an trap ve ngal boka a thente ro chuan zer thil soi hriat chen le zual tumin chillem the ngil thak khopin zira chu an lo en ve boka zira chuan ni thlan vur na lei vung kha thlan ko tlanga alo vum thur maya a kuang ero chu lo la oma ti chuan kan zu chen ngala ma se duati chu mu tur lo om to hau lo amak kan ti in kan thathiam lo hle maya ron hril ngal chu kan han tumna a ma se zan rei lam thil te ni wangin khowar lam lo ron kal kan ti le ta zo kani a han ti a ama kan ti in an hoi hai na salhom nge mai
an rin lo le be sei lo lutuk thil an han riat chuan engma soi tu reng an thelo in chung chu khuawang kalai an soi ang mai hian are vong vonga ma se reilo te tap thom bok chuan in chung chu alu khat le ngal thuaya duati pa chuan amel ngai melin achil lem khol khola motor chabi khamin han pete u an ti a duati nau tlangwal ve leklek to chuan ron pe in tikhana thei thein cholo ei fel ula thaang ti le chuar wal ngala zira chuan rang takina zui ve ngal boka motor an lu hnu chuan enga tinge in hriat ruala min ron thil ngal lo putluanga chuan an ti chum muk maya zira chuan ka soi ang khan zan rei to si a meichia le no pangtan phei chuan hetiang thu hriat hi an boi pha dona kan rina wangin khowar hun lo lo hril cheu hi tha kan ti ta zo kani alo ti thuaya ti chuan thlan mol lampan chuan an tlan ta wangwanga thlan mol an thlen chuan motor tlan thei to pa chuan an da a putluanga chu atlan tak mevin a fanu thlan omna lama chuan atlan ta ngala kuang chu an han hong dun le a ma se a fanu Zohmangaihi reng alo om to si lo putluanga chu lung chewan kai na tap ta hom homa zan lama an emergency light te ngil chu zira chuan a chhar rungal zawa zira chuan soi tura wan nge mai kar lawa Zohmangaihi ruang bo thu chuan thenom khoveng tele veng chung mi pui beng a thleng chuak rang kher mai duati te ina chuan a chanchin hriat chian tumin an kal khom tup tupa a then thlan mul lama an tlan liam ngal zung zung boka chu tiang thil rapthlak le makchu la thleng ngai lawani boka makan tinge mai duati nu la chu ni kho hrelavin a tlu der mai boka an boi le tanuai nuai mai le ti theidang an nei meu lo wang chun zera le putluang chu an hole taringot maya chopo ei mumal talo chuan duati nu ni kho hrelawa damdo in lama an pan pui tak chu an zui ve le tangala damdo in an thlen chuan putluang chu atlan lut ve ngala zera ero chuan pona alo ngak thunga zera chuan voithum ngot mai thoka han la hoka amit singin atukhum chu an beng ngat ngata a mui petin a tho chu an hi blut wangwaga a thil hu phur ber mai an lenta chu a thahuaya faka chu aril ruwa ron lut le zoka a mobile phorin a thian pa chu biakan tum ngala ma se voinga zet ati non hnu apo a phone la thei reng reng lo mai a beidong chu damdo in kota chu na veya a kha tokin faka number chu a call deuh reng boka nakin dewa chuan duati pa chu lo chuakin zira hne na chuan a har chu ala har chuak lo na a ngai tuam chu ni love kanaw ka phone a anin thil tul dang chu alo boi pui do ne aron ti a zira po atho huai mai ati zia hle mai chu ti ngai tu omani lo hlau chu ani chuan ke hi ka zu kho ve photanga ka in ti fai zo a karon chole ange pui theina cheu ka nei phot chuan englai po in kain huam reng tin fedon ni o in thlarun na tur ommi alovania anti veluama putluanga chuan te reng mai kan lama mo don chau mai thei chenia alo ti ve vat boka zira chuan ole karon chole har lawang ti in akal ta ngala putluanga chuan zira kal liam tur chu a en zui renga akal liam thleng chuan a thlir ani zira chu a in bul ngala arila tram to ema wangin a in bul zo chuan cho ei ngal bora a cho ei lai chuan number hriat ngai lo hian ron kola a han chan chuan fakanaw faka ompui tu nula kha lo ni a zira chuan fakanaw ni ti hriat rualin khongei u an ti ngal tong maya fakanaw chuan chu nia karon biak na chanche hei tu kina tangin ala biak thei mi alwa alamu chor ringot mai ma se amar le engkim chu a thave kan tia ngai tuam phei chu ni lawa karon thil ve hrim che aron ti tamai zira chuan enga damdoi ni tangin la chuak na nge zing lamain chu dei to kaloring asin avan zia lo ve o ani chu karon chho ve nga lange ti in phone chu da ta a choi kham chuan hlau thong le man mo zet mai hian durtlang hospital lampan chuan ain khal chuak le tangal wang ani ole khati zong kha Zohmangaihi ruang abo bung rukna chulo ni le ta bung sari na khongai takin min lo ngai chan sak le vek don nia